Ramah kan bo, ziaktu Lawmkima Pachuau. 2011 November thla tawp lam a ni a, kan khua hi zo boruak tih takah a vawt vin tak tawh mai. Ka hnathawk haw ka inbual zo chu vawt ka tih deuh avangin tapkilah ka thu khawr hlan a. Chutih lai chuan tual zawlah naupang tual chai an ri laih laih mai. Thingpui sen hang ka inkarh karh lai chuan kan thenawm naupang pahnih Hlupuia leh Rafaela an rawn tlan lut a. Anni pahnih hi inkawm rual tak niin kum riat mi ve ve an ni. Ka bulah chuan rawn kalin, Aulawm, naktuk chu school chawlh a ni si a, luiah kal leh tawh ila, nghathal pawh kan nei tha tawh rap. A pa in min siam ve ve a, an rawn ti luam a. Ngawi teh u, khua vawt tawh si a, a hrehawm lutuk ang. Ni dangah remchangah kan la kal zawk dawn nia ka tih pawhin sikul chawlh remchan lai a awm tawh lovang, khua te chu a vawt telh telh dawn alawm an ti ve tlat si. Kar tluanin hna ka thawk a, ka taksa a chauh ve deuh avangin lui han kal leh pawh chu ka peih lo hle a. Mahse, a hmain ka lo tiam ve tawh avangin min sawm lui ve tlat bawk si. Chuti na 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 chu tiin, Umm, kan kal dawn nia. Mahse, a hmaa kan kalna buar lui kha chu mi an kal nasa tawh lutuk a, hmun dangah kan kal dawn nia. Sangha ai tak chuan kaikuang man kan tum zawk dawn nia ka ti a. Rafaela chuan, Hla deuh lova aw, chuan nghathal chauh lo pawh keng ila, len te pawh a pa len ka lo keng ang a ti a. I deng thiam ami ka tih chuan, Nangmahni deng thiam ang chu a ti fel than mai. Len ka deng thiam lo, chinai kan keng zawk dawn nia, chuan hma takah kal tum ang u aw. A chhan chu inrinni te a ni si a, kan haw hma loh chuan a buai thlak ang ka ti a. An phur hle a, kawt lamah chuan tlan chhuakin an va au lauh lauh thawm pawh ka hre pha reng. Lui kan kal tur thu chu an hriante an va hrilh nasa mai. Keini pawh kan haw kim hnu chuan zanriah kan ei zui ta nghal a. Zanriah kan ei lai chuan Rafaela te thian dun bawk chu rawn lut lehin an nghathal nen chempui an pa ten an hman tawk tur lekah an chher sak te rawn lek va va pah chuan an rawn lut a. Ka nu leh pa te pawhin an lo lawm hle a ni. Keini unau hi kan tlei thuau tawh a. A then Aizawl lamah an awm bo bawk nen naupang chhawn chhaih tur nei ta lo chu mi naute hi kan lawm thin khawp mai. Tichuan, zingkhua a lo var a, naupang hruai tur ka nih avangin chinai bag khat tal ka ken loh chuan kan man mumal lovang tih ka hlau ve si a. Zingah chuan kan mamawh tur te ka la khawm a, tukthuan kan ei hma atang tawhin Rafaela te thian dun chu an rawn inpeih at tawh. An phurin an hmanhmawh hle a, zan lamah pawh an helh hawl avangin an mu meuh pawhin ka ring lo. Chaw te ka ei kham a, ka inpeih fel hnu chuan rang te lui, kan khaw rama lui luang zinga a te pawlah chuan kal turin kan chhuak zui ta a ni. Kalkawngah te chuan sangha leh kaikuang kan man huna an tih dan tur te an titi thla nasa mai a. Chutianga lui kal chak lutuk ka hruai tur chu a man hla hle dawnin ka hria. Darkar hnih chuang zet kan kal hnu chuan lui chu kan pawh ta. Kum riat liam ta vel khan helaiah hian kan hrian hovin kan kal tawh a. Kan ram neih lohna lam a ni bawk nen a lui dung hrim hrim chu ka bel lo hle a. Mahse, thiante hovin sangha leh kaikuang a tam, mi in an la bei vak lo an tih avanga ka naute pawh chu kalpui ta ka ni. Lui kuang chu kan han lut thla a, kan chhuk tanna laiah chuan chinai han chiahna tur remchang ka hmuh mai lo avangin lui mawng lam panin kan chhuk thla ta char char. Minute sawm dawn kan kal hnu chuan remchang laiah kan chawfun te kan dah a, rei vak lo kan thut hahdam hnu chuan chinai bag khata kan hneh thui theih deuh lai tur te chu kan en vel a. Kan chawfun kan dahna atanga thlang lam deuh chu tha dawna ka hriat avangin chu lam pan chuan ka chhuk pui ta a ni. A lui a lian lo bawk a, thui ang reng tak chu kan hnuk thla a. Kan han hnuk zo, rei vak lo kan rial hnu chuan sangha leh kaikuang chu an rawn let ta phung mai. Rafaela te thian dun chuan nuam an ti lutuk chu an rak chel chul a. Sangha leh kaikuang chu kan chhar khawm malh malh a. A tira kan innghahna atang kha chuan kan awmna pawh a thlang ang reng viau tawh. Chawhma chhung deuh thaw chu sangha leh kaikuang chharin hun kan hmang a. A nihna takah chuan lui kawrteah kan intihlim a ni zawk mah e. Ka nau hruaite pahnih lah chuan tam hi an han ti hma em em khawp a, kan hawn zawh loh mai te pawh an hlau hial a ni. Dar 12 pelh hnuah chuan an ril a ṭam lutuk ka hlau deuh va. Haw u, i chho phawt ang u. Chaw te fak ila, duh leh hnathalin in man belh leh dawn nia. Kan chinai lah chu kan hmang zo vek tawh si a. Kan ipte pui leh chawfun vel kan dahna lamah khan chho ila tiin kan inzui chho ta nghal. Chaw te kan han fak a, kan sangha leh kaikuang man te pawh polythene lian ve takah chuan a awm ve nual tawh. Ka nau hruai te hlim lutuk mawlh mai chuan min ti hlim a, ka hruai lovang tih mawlh a ni ka hlauh tawh ni. Ka chaw ei kham chu meizial tan nghalin kan chaw eina chhak deuhah chuan ka han chho va, lui kamah chuan dum lai deuh a lo awm chho zui mai a. Chulai dum lei nem laiah chuan mihring ke hniak ang tak, mahse ke zungtang pariat nei ke hniak chu a lo awm chuk mai. Thu hniam meuhin uluk takin kan en chiang a, a ke zungtang zat pawh chu ka chhiar thlap thlap bawk. Thenkhat laiah chuan a hniak chu a pherh deuh a, chutiang chu ka la hmuh ngai lo avangin eng hniak nge tih pawh ka hrethiam lo. Kan chhuk thlak lam khan kal deuh pawp pawp kan ni bawk nen ka lo hmu miah lo va, ka ngaih a tha chiah lo deuh. Ka naute chaw ei kham thawm ka hriat avangin ka let thla leh ta a. Helai kan awmna lai hi lui kam tawn tawn chu mau hmun vek a ni. Mau lah chu a to bit em em mai bawk. Chutia ka naute awmna lama ka let thlak mek lai chuan ui kawlin thinrim taka mi a ngur chhur chhur ang mai a ngur chhur chhur thawm hi ka dinglam mau hmunah chuan ka hre ta tlat mai. Salian deuh a nih ka ring a, hmanrua lah chu chempui bak kan nei si lo. Salianin min rawn bei thut mai ang tih chu ka hlauh ber a ni. Chu lama haw chhoh leh pawh chu tha lo riau a hriain eng emaw buaina kan tawk palh mai ang tih chu ka hlau a. Ka naute bul ka zuk thlen chuan kan ipte pui leh hmanrua ho hi ak thla nghal vek ila, thlang lam atangin kan haw dawn a nia ka ti a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah pawhin lui atanga tlangkawng panna tur lai chu ka hrethiam mai lo. Mahse, kan chhuk thlakna kha tlak lam niin chu lam hawi chuan chho ta ila, kan kalna kawng kha kan pawh theih mai ka ring a. Ka hlauthawng lutuk lem lo. Rei vak lo kan thut leh hnuah chuan kan bungrua zawng zawng khawmin lui mawng lam a hma a chinai kan chiahna lam pan chuan kan chhuk thla leh ta a ni. Chhuk thla pah a kan chhar hmaih ho en thlak leh a, an nghathal te han hman tir deuh a, dar hnih velah muang changa hawnpui tum ka ni. Kan chinai chiahna kan thlen thlak chuan kan chhar hmaih leh rui thar deuh te chu kan han chhar belh leh nual a. Chumi thlang lamah chuan hawna remchang tur melh pahin kan chhuk thla zel a. Li ve deuh, kei chuan kan dai chuan ka khup a thleng lo deuh va, naupang chuan an kawng thleng dawnin an dai thung. Chutah chuan kaikuang lian deuh leh sangha te pawh a lo awm nual a. Nghathal te chu ka inkah siak tir vel a, nuam an ti khawp mai. Chutia sangha leh kaikuang an inkah siak lai chuan an piah lawk lungpui chungah ka lo thu a. Meizial ka lo zu vang vang mai. Kan chheh vel chu en kualin kan hawi kual vel a. Kan kalsan tawh lam, lui hnar lam ka han hawi chhoh chuan mi pakhat ka han hmu ta tlat mai. Uluk takin ka en a, puan dum vek hian a inkhuh ni mai hian ka hmu a. Kan inkara ngiau kung lian tha zet mai ding phenah chuan a pil ta daih. Chu veleh rang taka thovin han hmuh hman ngei tumin ka tlan chho ta vat a. Hlupuia chuan, Aulawm, khawngaih kal dawn, a rawn ti zui lawm lawm. Tlan pah chuan, Khilaiah lawk hian khawiah mah lo kal sawn suh u, tiin hmanhmawh takin ka tlan chho puat puat a. Mi pakhat ka hmuhna chu ka thleng chho thuai a. Mahse, ka mi hmuh kha ka hmu zui ta chuang lo. Khawi lamah nge a kal pawh ka hre zui lo va. Mak tih deuh ka nei erawh chu ka hmuhna lai lui kam vel chu lei nem vek, dum ni chiah si lo vek hi a ni a. Chulaiah chuan mihring hniak pakhat mah ka hmu lo. Ka naute chu a lo zuk khawi emaw, engtin emaw a lo zuk tih tha ang tih ka hlau leh deuh si a. Hmanhmawh tak bawkin ka let thla leh a. A hma lawkin sathawm ni awm tak ngur chhur chhur ri kha ka hre tawh bawk nen, ka rilru a kap ta tlat a, ka awm a nuam hlei thei meuh tawh lo. Vanneih thlak takin ka naute pahnih chu engtin mah an lo awm lo va. Ka zuk thlen leh chuan, Hlupui, Rafael, kan haw tawh mai dawn a mi? Kan tlai lutuk chuan inchhung ten an ngaihtuah lutuk ang che u. Bakah, zan in inkhawm zan a ni a, kan tlai lutuk chuan a tha lovang, ka ti a. Rafaela chuan, Aulawm, kan kalna ngaiah khan kan haw tawh dawn lo mi? Khawi atangin nge kan haw dawn a? a ti a. Aw, khi lam kha chu a hla tawh lutuk. Khulai lawkah khuan chhohna remchang a awm ang. Chuta tang chuan kan haw zawk dawn nia tiin ka insiam tir zui nghal. Kan inpeih fel chuan dar khat leh a chanve a ni a. Kawng pangaiah chuan ka kalpui mai dawn nge mawni aw tiin ka ngaihtuah. Mahse, mihring inkhuh vek kha ka hmu leh kher bawk nen, keimah zawk pawh chuan ka hlau deuh tawh niin ka hria. Chuvangin, kawng zawn chawp emaw, mi kal nasa a awm ka rin avangin kalpui chu tha zawk turah ka la ngai tho va ni. Luimawng lamah tawi te kan chhuk a, pen chhohna remchang tak mai, mi pawh an kal nasa ve hle a ni tih hriat tak chu a lo awm a, a lo bel tha hle bawk. Chutah chuan kan peng chho ta a, ka nau hruaite pahnih chu ka kal hmasak tir a, an zai ngaiin an hnungah chuan ka chhawm ve bawk. Kawng chu kal than tih hriat takin a fai tha hle zel a, chumi zawh zel chuan kan kal ve ta zel a ni. Dar hnih leh a chanve thlenga kan kal hnu pawh chuan kan hawna tur kawng chu kan pawh thei ta reng reng lo mai. Ka ngaih chu a tha chiah tawh lo va. Mahse chu lo chu kawng dang zawh tur a awm si lo. Rei vak lo kan kal leh hnu chuan thing zai lo inchhep teuh kan hmu ta a. Chumi chinah chuan kawng a awm ta lo, kan bo chu a ni ta der mai. Lui a let leh dawn lahin khua a tlai tawh si. Ka rilru chu a mang angin khawi lamah nge kan kal dawn tih ngawt chu ka ngaihtuah a. Ka nau hruai te lah an chauh hmel viau tawh bawk nen ka khawngaih hle. Thingzai an lo remna bulah chuan khiang kung sang ang reng tak a hnuai lam an thel fai chu a lo ding luah mai a. Chutah chuan lawnin kan kalna tur lam chu kan thlir a. Thing lawn thei tak ka ni lem lo nen ka chhuk thlak lamah ka dul pawh a pilh phung mai. Tichuan chuta tang chuan chho zawngin kan kal chho ta a. Kawng a awm tawh lo va, ngaw kar leh mau hmunah te chuan kan chho zel a. Thenkhat lai phei chu a chhengchhe ang reng phian leh nghal. Kawng lah chu kan pawh thei bawk si lo. Chutia awih pang deuha harsa taka kan chhoh lai chuan kan chhak lamah lung lian tak rawn lum tur ni awm tak hian a rawn thum thla rum rum a. Mau te pawh a rawn delh puak thla pawp pawp mai. Kan awmna zawnah chuan a rawn lum thla ngei dawn a ka hriat avangin ka naute hnenah chuan mau bulah khan invuan tlat ula, a rawn lum thlen hlauh chuan a lum lohna zawn lamah insaseng hram intum dawn nia ka ti a. Kei pawh a rem deuh laiah chuan mau bul vuanin ka thu ta ran mai. Chu lunglum chu a rawn hnai zel a, kan chhak lawkah a thawm kan hriat pawhin a lung taka chu hmuh tur a awm chuang hauh lo. Kan chhak lawk a ri atang phei chuan hlam chen vel lek ni mai awmah hian thawm chu a reh ta daih mai. Ka thaw huai a, mahse chu thawm chu eng thawm nge tih chuan ka rilru a kap hle thung. Khua a tlai zel a, dar thum a pel der tawh. Ni a tla hmain khua a thim hma tawh hle a, darkar khat vel kan thang leh chuan ni a tla mai tawh dawn si. Khawthim hmaa kalkawng pangngai kan hmuh loh chuan khawthim hnuah phei chuan kan tan kal ngaihna a awm dawn si lo. Engmah eng lam chi kan keng lo va, ka lighter chu kan eng neih chhun a ni mai si. Ka rilru a hrehawm a, ka mang ang lek lek tawh. Ka naute pawh chu rei pawh ka chawlhpui ngam tawh lo. An chau chung chung chuan ka kalpui zel a, chho ding deuha kan hma zawn ngawta kal chu hmun awiah phei chuan a hahthlak bawk si nen. A changin a zal nuam deuha kal dan te kan zawng a, darkar khat dawn kan kal leh hnuah pawh kawng kan pawh thei lo. Chung lamah kan hawi kual a, van hawng zau deuh lai ka zawng a, thing lawnna remchang tur ka melh pah bawk. Kan piah deuh, inchhung dung chen vela hla ah chuan bel phuar kung niin ka hria. Bal ṭin pangngai tak tiat vel tur hi a ding a. Chuta tang chuan kan kal zelna tur ka hmuh theih ka ring a ni. Hlupui, Rafael, hetah hian lo thu lawk ula, sawlai thingkungah sawn ka va lawn ang a, kan bo tawh miah lohna turin khua ka va thlir leh lawk ang e tiin ka kalsan a. Harsa tak chuan a ler lam chu ka han lawn ve thei mai. Ka hawi kual chuan kan chhak lawk chu chul ram a ni tih ka hmu thei a, thlam hlui deuh tawh pawh ka han hmu thei. Ka lawm hle a, chuta tang chuan kawng pangngai pawh kan pawh thei tawh dawn tih ka hriat avangin ka lawm tak zet a ni. Ka chhuk leh mek lai chuan Rafaela chu a tap ta vak vak mai. Thingkung atanga chhuk pah chuan engati nge ka zuk ti a. Rafaela chuan Hlupuia'n ka lu ah min vu alawm a ti a. Hlupuia lah chuan ka vaw lo hrim hrim a ti ve tlat bawk si. Ka hau a hlo avangin ṭana khawh laklawh nge pawh ka hrethiam tawh lo. Ka chhuk fel a an bul ka thlen leh chuan Khaile, in thu hahdam deuh tawh ang chu maw? Khilai kan chhak lawkah khian thlam te pawh a awm tawh a, in ril aṭam chuan ei tur te pawh kan ngaihtuah dawn nia. Chuta tang chuan kawng pangngai te pawh a awm tawh ang, khua pawh a hla lutuk tawh lo vang. Tiru le, i kal ang u le ka ti a. Chul ram lam pan chuan kan chho leh ta tauh tauh mai. Minute nga vel kan kal leh hnuah chul ram chu kan chhuak chho ta. Mau hmun kan chhuah hlim chuan mau ro tlu a lo awm teuh mai a. Chu chu tan zung zungin hmeichhera siam atan tiin thlam lamah chuan ka pawm chho teuh mai. Chutia chulram kan han chhuak chu ka thaw a vek huai a, thlamah chuan kan lut zui ta nghal. Sana ka en chuan darli leh minute sawm a ni a, ni a tla a ni mai tawh a, khua pawh a tlai ruih tawh. Ka naute pahnih chu an ril tram leh tram loh ka zawt a, a tram loh thuin min chhang a, anih chuan lo thu lawk ula, kha tuite kha lo in ula, ei tur eng emaw a awm takin ka zuk zawng khawm lawk ang e, chumi hnuah kan haw nghal dawn nia. Chuan ka kal chhungin hei mau hi lo phel ula, khua a thim mai tawh dawn si a, meichher kan mamawh ang ka ti bawk. Thlam atang chuan chhukin ka kal kual a, eng emaw naupang ei chi a awm em tih ka en kual a. Lo mawng lam kan chhuah chhohna lo lam zawkah chuan kawl thei kung ka zuk hmu hlauh mai. A lo hmin nasa in a lo tla teuh mai bawk a. Ka lo malh malh a, ka ipte puiah chuan ka khung zel bawk. Chutih lai chuan ka thlang lawkah hian tawng thawm ka hria a, hnahthel leh hnim a rawn pal chho ri pawh ka hre pha reng. Ram vak an nih ringin ka lawm hle a, ka thla a muang huaiin ka hria. Ka nghak rilru deuh a, mahse a rawn lang thei reng reng lo. Ka ngaihtha lo deuh leh ka nghak hlel bawk si chuan, Awm in awm em? In awm chuan ka lo nghak che u ka ti a. Min chhawntu awm miah lovin a reh zui vawng vawng a. An rawn chho dawn lo a niang tiin thlam lam chu ka pan chho leh ta a ni. Thlam ka han thlen chuan Hlupuia chauh chu a lo awm a. Khawnge Rafaela ka tih chuan pawnah khan a zung a ti mai a. Keilah chuan thlam chheh velah Rafaela chu ka hmu si lo. Khawiah maw zun ka ti tha leh a, pawnah ka zung dawn a ti a, a rawn chhuah kha tiin a ding a, pawn lam chu a va en ve leh nghal. A ko vak vak a, mahse Rafaela chu hmuh tur a awm lo va, kan koh pawhin min chhang chuang si lo. Kalkawng pangngai zawhin thlamuang deuh zawkin kan haw thei tawh ang chu tih nak a laiin chutia Rafaela a lo bo leh zel chu thin a rim deuh hlur tawh. Kawl thei ka lawh laklawh lai khan tawng thawm ka hre bawk nen ka ngaih te pawh a tha lo hle tawh a ni. Ko pah chuan kan zawng kual zel a, min chhang thei bawk si lo. Khua lah chu a tlai chak hle a, a thim chu a ni ruai tawh. Hlupuia'n Mauro a lo phel ho chu kan tel khawm zung zung a, hmeichherah siamin kan chhi kai ta a. Thlam kawt kan han chhuah chuan ka dinglam zawn chu mihring kalna hnu ni awm tak hian a bel deuhin ka hria a, chu lam hawi chuan kan kal phei ve ta nghal. Hlupuia chu ka hnungah min zui zel turin ka hrilh a, Rafaela chu a ko pah zel bawk. Vau kan pawh phei a kan hmu chuang lo va, lo mawng lama chhuk kan tum lai takin tap thawm kan hre ta hlawl mai. Kan kal lohna lamah thlam piah vel chu niin kan hria. Hmanhmawh takin kan phei nghal a, thlam kan pelh phei chuan thlam piah lawkah a lo thu reng mai. Enga ti ngei tah? Khawngaih kal daih a tih a kan zawh chuan hetah hian ka awm reng, hmun dangah ka kalsawn lo a ti tiau a. A nih loh le, kan koh vak vak che khan enga ti nge min chhan miah lova ka ti leh a. Ka ka ah hian eng emaw in a hup bet tlat alawm a ti a. Aw le, a tawk e, bang tawh rawh le. Hei, kan rawn thleng tawh alawm, lo kal ru thlamah i phei ang u ka ti a. Thlam lam pan chuan kan phei zui ta nghal. Thlamah chuan ka naute thlamuan nan pawh tiin tawngtaina te kan hmang leh te te a. Rafael, nichin chuan engtin mawi awm? Zung turin i chhuak a, chuan engtin? ka ti a. Umm, sawlaiah sawn ka zung a tiin thlam kawt mai chu a kawk a, Hlupuia thutna atang chuan a lang pha lo. Chuan ka zung zo kha hnung lam atangin ka ka a rawn hup a, patling sang deuh hian min pawm phei a. Nichin ka lo awmna hnim buk karah khan min thut tir a, ka ka chu a hup tlat avangin engmah ka sawi thei lo. Ka tal vak vak a, a chak lutuk ringawt. Ka hlau bawk si a, ka tap ringawt alawm. Min lo koh pawh kha ka hre reng a, mahse ka tawng ve thei lo alawm, a ti a. A nih leh, a mantute chu i hmu miah lo va mi ka tih chuan, Hmu thei lo, ka melh pawhin engmah ka hmu lo. Mahse, a kut chu lian deuh a ni tih ka hria, a ti leh a. Mihring nge mihring lo tih pawh ka hrethiam bik chiah lo. Chutia a chanchin a sawi mawlh mawlh lai chuan thlam bang chu ben rik pawp ang mai hian a rawn ri pawp a. Kan phu nasa hlawm ngei mai. Rafaela phei chu a tap leh nghal der tawh a. Hlau suh u, hlau suh u, a hlauhawm loh. Engkim ti thei Pathian kan nei a, min awmpui reng dawn alawm ka ti a. Thukah chuan meichher chu ka tu eng vat bawk. Insiam ang ule, chuan meichher hi kan siam belh anga kan haw tawh dawn nia. Engmah hlauh tur a awm lova, Pathianin min veng tlat dawn a, khua pawh hla lo te a ni tawh e tiin mau chu ka phel zung zung a. Tel li laiah siamin kan ṭawn khawm a, Kha, inril a ṭam takin kawl thei hi in ip te ve ve ah khan ak ula, in duh hun hunah in ei dawn nia ka ti a. Kei pawh chuan pum khat chu ka ei ve nghal bawk. Hlupui, nangin hma hruai la, Rafaela hi a laiah kal se la, in hnungah ka rawn kal ang. Kha hei, meichher hi keng la, hma hruai rawh le, tiin meichher a ken tawk tur leka ka siam chu ka pe a. Thlam atanga kan han chhuak tur chiah chu kan thlang lamah chuan mipa aw tih hriat tak hi a au khawk raih raih mai. Hlupuia chuan, Aulawm, chu chu enge a, ramhuai ami? a ti a. Ni lovang, tute emaw ram vak an ni ang, a hlauhawm lo ve, kal rawh le, kan ti a. Chutah Rafaela chu rawn tap lehin, Haw lovang u, hetah hian riak mai ang u, tiin kal a duh ta tlat lo. Kan haw loh chuan kan chhungte theuhin min ngaihtuah lutuk ang. Chu bakah buhfai kan nei lova, ei tur dang pawh kawl thei bak kan nei si lo. Chuvangin kan ril a ṭam anga a hrehawm dawn asin. I chau tawh viau ami? ka ti a. Ka chau lo, ka hlau alawm a ti ṭiau mai bawk si. Rei fe kan han inthlem leh rih a, kal turin kan inthlem thlu thei hram. Chutih lai vel chuan kan chhak lawkah Chingpirinu a lo hram dut dut bawk nen an thla a muang lo hle tih ka hre reng mai. Tichuan khaw lam panin kan inzui chho leh ta hnak hnak a. Meichher eng chu kan eng neih chhun a ni mai a. Hlupuia ken lai bakah ka hnungah chuan tel hnih dang ka la ak a, pakhat ka chhi kai ve nghal bawk. Kan han kal tan chiah atang khan ka hnung lamah chuan min zuitu an awm tih ka hre thei a. A chang chuan ka meichher ahna ram hrui te chu a rawn uai ve emaw tih mai turin a rit em em thin bawk. Ka sawi chhuah chuan ka naute pahnih chu ka ti chi ai zual ang tih ka hlau si. Keimah ber pawh chuan ka hlauin ka thla a muang lo hle tawh a, chutihna ka lai chuan Hmm hmm rawn ti dap dap ri ka hnungah bawk chuan a rawn rik chhunzawm leh nghal. Chu chu ka naute pahnih chuan an hre ve tih hriat takin an rawn hawi ha ha thin a, keimah aw anga an hriat theih nan Hmm hmm kan ti ve tak na a, ka aw leh ka hnung lama aw chu a inthum hleih nasa mai bawk si. In chauh chuan sawi ula kan chawl zel dawn nia, hmanhmawh lutuk pawh a ngai chuang lo va nia, khua pawh hnai te a ni tawh ang tiin ka tawng thlamuan reng a. Hlupuia chu a kal hmasa ber a nih avangin a zai ngai zelin kan kal a, kal lama an phur a an titi tui teh reng nen kha chen kan bo tawh a, tunah zet chuan an chauin an hlau tawh bawk a ni ang, ngawi rengin an kal hnak hnak mai. Ka khawngaihin ka rilru a hrehawm hle a, kawng pangaiah kha chuan kalpui ila kan thleng daih tawh awm si a tiin ka ngaihtuah a, inchhir a sawt tawh si lo. Chutia ka ngaihtuahna kawm melh melh pah a kan kal lai chuan thing auh ri that ri chuan ka ngaihtuahna ram atangin min kai harh zawk mai. Ding lawk teh u ka ti that. Chu veleh kan vai chuan kan ding nghal a. Kan hma lawkah chuan thing zar a rawn tla ri dup mai chu ka thin a phu dup dup mai. Chunglam chu kan hawi chho va, a sawitu hmuh tur awm si lovin thingkung chu a insawi che lawp lawp a. A hnah invawri buan buan te pawh chu ka hria a. Ka naute pahnih pawh chuan an en nasa hle. Hlupuia chuan, U lawm, enga tinge insawi vak vak a, a hrang a mi? a ti leh a. Ni lo ve, thli a thawt te chuan thingkung te chu an insawi vak vak thin a lawm ka ti a. Rafaela chuan, Mahse, thli a thaw bawk si lo va, hrang a niang a lo ti ve bawk. Ni lovang, thlifim ringawt pawhin a chhem che thei alawm, thlifim te chu mihring hriat tham loh khawp pawhin a thaw thin alawm tiin kan hnem a. Muang changin kan kal zui leh ta nghal. Khua a vawt viau nain kan inkal lum deuh bawk a, vawt ti lutuk lovin kan la awm thei zel. Minute nga vel kan kal leh hnu chuan Rafaela chuan, Chawl lawk ang u, ka chau a rawn ti a. Kalkawngah chuan thu in kan han chawlhpui leh ta rih. Chutia kan thut thap lai chuan kan chhak lam atangin ramsa insual thawm ni awm tak hian an rawn inngur chhur chhur mai bakah an rawn ri thla buan buan a. Chhak lam chu kan hawi ta thap mai. Kei phei chu ka ding hluai tawh a, ka naute pahnih erawh chu an chau hle tawh a nih ka ring. An thut ngaia thu hle hle in chhak lam chu an hawi peih tawk tawh a ni. Kan awmna lam an rawn pan tih hriat takin an rawn ri thla buan buan a, kan chhak lawk an rawn thleng ta tih chuan an hnim tawn chet leh thing an rawn delh chet te pawh a hmuh theih tawh. Chutih lai tak chuan kan thlang lamah chuan aw thian kharh kharh ri a rawn awm leh a, chu veleh chhak lama ramsa insual thawm chu a reh nghal hmak mai. Ka meichher chuan chhak lam leh thlang lam chu ka en tawn sek a, engmah hmuh tur a awm lo. Ramsa pawh chu an tlan chhe thawm pawh kan hre chuang lo. Thlang lama aw thian ri kan hriat pawh chu amah tak a rawn lang zui chuang bawk si lo. Mihring an ni lo tih chu ka hriatna peng tin hian an hre chiang khawp mai. Ka naute pahnih chuan enge a au lawm an ti a. Ka hre bik lo, a hlauhawm lovang, kan kal leh tawh dawn a mi? ka ti a. Peih loh hmel deuhin an tho ṭuih ṭuih a. Minute nga vel kan kal leh hnu chuan ka kawng hriat chin, Agri Road kan tih mai ṭhin chu kan pawh chho ta. Thaw a veng deuh huai a. Chuta ṭang chuan minute sawm kal vel bak a ni tawh lo. Khua kan thleng ṭep tawh e. Minute sawm vel kan kal leh chuan kan thleng ve tawh mai ang. Hei, sangha leh kaikuang lah chu kan man hnem si a, inchhungten man hnem an ti ngawt ang che u ka ti a. Chutia kan tih vel chuan naupang na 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 chu an harh leh tan tawh a, an chau te pawh a reh deuh tawh a ni mahna. An titi chho leh luam tawh. Hlupuia chuan kan zung lawk min lo nghak rawh u a ti a. Kawng sirah chuan thlang lam hawiin a zung ta a. A hnungah keini pahnih chuan kan nghak ta a ni. A zunna thlang lam chu awi pang ve deuh a ni a, thlawh bua niin Japan hlo leh thang te a zam phui luk a. Chutia a zung lai chu a tla thla ta mai. A rak thla vak vak a, a tap titih nghal deuh mai bawk. Rafaela chuan rang fahran hian a ipte a dah sawk sawk a, a um thla nghal a. Kei pawh ka thil ah te dahin chhuk thlak tumin ka insiam rem nghal. Mahse, Rafaela chuan a pawt chho va, an rawn chho chu a ni nghal mai. Hlupuia chu a tap pur a, kawng an rawn thlen chhoh chuan i van a tak i aw, i mu thlu ami, ngati ngei tlak ringawt a tiin Rafaela chuan a zawt a. Thil dum vekin min rawn pawt thut alawm, ka mu thlu lo hrim hrim a ti ṭiau a. Min zui zel tu khan a rawn bei leh a ni tih ka hrethiam nghal mai. Kei a puitling bera pawh chu eng ka nih loh rualin naupang hlang chuan kal ta se, khawmu chawi bo an tih ang te khan an bo hlen thei mai angem aw tih te pawh min ngaihtuah tir hial a ni. Na i nei em? ka ti a, a khup chu a lo pilh ve deuh hrut a. A vun chhia te pilhin a thi ve ser ser bawk. Japan hlo chu nuaiin a pem laiah chuan ka han hnawih a, rei lo te kan chawlh leh hnuah kan kal leh ta nghal. Chutia kan han kal leh chu a hma ang tho khan ka hnung lamah chuan min zuitu a awm reng a. Khawchhung hnaih lamah phei chuan ka ipte puite kha a rit ta riau te hian ka hria a. Ka chau deuh tawhin ka ngaih bel te pawh a ni mahna. Kan khawthlen hma deuh hian khawmawng lamah chuan tuikhur a awm a. Hemi tuma kan hawna kawng hian chu tuikhur chu a han pawh chiah a ni. Tuikhur kan thlen chhoh dawn chuan tuikhur bula lung chungah chuan hmeichhe pakhat kun deuh chala a thu hi kan hmu a. A sam thenkhat chuan a hmai a hliah bawk a. Hlupuia'n a han hmu chu au lawm khi hrang hrang a awm a nia tiin a hlauh hmel khawp mai. Ka kawrah vuanin Rafaela nen chuan min kuah chawi chawi a. Hey, khalai ami kha, khatah eng ei tih, tungei nih? Ka ti a. Chu veleh muang changin a ding a. Kawngpui kan penna tur lo lam zawkah chuan a kal a. Chutih lai chuan motor a rawn tlan ve chiah bawk. Eng motor nge ka han en a, 407 truck a lo ni. Aulawm kha nu kha a bo daih, sawlaia awm lai sawn a bo daih, Hlupuia chuan a rawn ti a. Ka va en ve chuan hmeichhia chu hmuh tur a lo awm tawh hauh lo. Tichuan dam takin in kan thleng a, kan chhungte chu min zawn tumin an lo inhawr khawm mek a lo ni a. Kan chanchin kan sawi chuan min hau luai luai mai. Ka nu phei chuan a awmin a awm lo lutuk reng reng mai a. Kawng pangai awm reng a, kawng pangai lova haw pui tlat reng reng. Puitling hlang te chu ni ula a zia zia pawh a awm a. Naupang i hruai leh nghal. Hei, rilṭamin i thih tir mai dawn asin tiin min lo hau hrep a. Sawi ve tur pawh ka hre lo, ka ngawi reng ringawt. Kan sangha leh kaikuang man te chu Hlupuia leh Rafaela chu ka insem tir vek a. In kan thlen meuh chuan kan thil tawn te theihnghilh vek ni awm takin an hlim leh tawh khawp mai. An chhungte lakah inthlahrun an a duh hle. Hemi hnu hi chuan lui kalpuiah pawh min sawm ngai ta lo. An ni thian dun pawh tunah chuan kum 20 an lo tling ve ta reng mai a, tlangval tak tak an ni ve ta. Khang hun lai kha ka ngaihtuahin kan thil tawn te hrehawm hle mahse hun hlimawm tak leh kan chanchin kal tawhah kan sawi apianga sawi hmaih theih loh tur a ni ve hial mai.